Chibele vikule tunchuma kan movie and how tur chu crawl ti khani a chumi ma chuan like le comment te kha o University of Florida tuin le usiak nei meka chuan Hailey atelve a amela chuan atang hle ni ti shatin athil ti lai tura chuan ril ro pe hle buka inwa mapin a chian te chu han en kwala tuya chuan an zwang lota a athei top cho in panina din mun a hauta ni chuti lai chuan ano panlai inti siakna thiltuma achak lo kha shi chuaka ama fuireng thin tu apa chu shi chuakin angai thar emema chuti lai tak chuan au naw nu beti chuan on kolin Florida lampan chuan thlipuina tak mai aron tho mek thurun chilin anpa de fa chanchina shiat lo ron zot ngala de fa omna huam chung zong zong chu anin thiar son tirvek to thu soin mase de fa chu chulaya chuan an lo omarin thoron soya Hailey chuan anu chanchin lo zot ve ngalin beti chuan Paris a thuina lo changa anu le pa thi anin thenna la rei lawani Hailey chuan beti chu Dave lo call tur chuan a shila ani po chu de fa omna lampan chuan in khal chuak ve ngal ta boka kalkunga chuan de fa chu kolan tum china ma se tlang thei to der silo kho chunga tan pel don chuan a u beti bial palui wain chu mu in ani chuan a kaltum na lama kal chu a him to lo thule thipui na kal na konga thak wang chuan kong him lam chu ko muwa ma se Hailey chuan apa ngai to ema wang chuan a kar chu herin kong te jok chu zo zelin de fa apartment chu apanta a munna thlen chuan thi le ro chuan na sa to hle a in chunga lutin de fa chun kawa ma se chang tu nei lo de fa uivul lai sugar chu mu in ano panlaya aloman don te chu a en kwal vela beti chu kolin de fa chu ina omlo thuashila beti chuan anin lui zoka awmani arin thole chulam chu pan lo tur chuan aron shila mase Hailey chuan sugar chu pomin chulam pan chuan in khal chuak le tangalani kongpuya te chuan tui lo tling tran der to a an chung ko in lui lian pui maya wathlen chuan betin hena chuan de fataka omtho chu mesesin athon ngala in chunga chuan lutin de fa chu ko wak waka sugari ponaron zui zela tu ma re reng a mulawani de fa phone chu call le in chokalama chuan ron ri a de fa chuan a phone chu thlengsel na bula akal san he lawni thokle khata chauka tuk vera chuan thingzar hi aron tlulut ta thut maya sugari po chu in hnuai lam enin alo bo ve mek bok basement thim taka chuan flashlight nen chuan Hailey chu lut thata a sajun tamin an lo chik nger ngera arim che emem bok chulai mun chu aber hle a radio ri a shiat na lampan chuan akal ta zela pai pathisin ka hi awa mu bok an hoi kwal chuan de fani khoshel wa lo le reng hi amuta thuta pan nai watin ti haran tuma adara se na nu ma ni om tak liam chu muta a in chunglama hroi chho tum chuan a hnu ina hnu ka kailon thleng chep ti chuan sugar chu aron bo le ta wak wak maya chuta anunga tang chuan olelian zit mai hian aron be ta thut mai ranglu tukin Hailey chuan pipe nunglam chu panin de fa po chu apot lut ve ngala ole chuan pipe chu ti chha tumin beima se theilo wang chuan a let le ta a anu rewak lawa chuan de fe poron harin Hailey chuan a jacket ho chu aka sor lota de fa chuan ole nom thule tui chepai na pipe lian na tanga ron lut ani arin tho soya de fa chuan kalson ngal turle atran puina momo lo tho shil tamai ma se Hailey chuan anial chiang khermai thlitle thungchang chu zotin a thatwak lo thuina lo changa de fa na ti chu ron rom chwa khoka anin chian chuan Hailey chuan ake bung ti azuk mu a de fa chuan ole in anu na bung ani tholo soi ve wata Hailey phone chun pia de wa chuan ron vibrate film khur taka walak angai tho soya de fa chuan ani ti siak na chungchang chu zota achak lo thuin Hailey chuan lo changa beidong mia lo turin de fa chuan lo fuilet ve thunga a phone po chu avala theita shama thokle khata ole thomaron omta thuta midang kole tumlai tak chuan a hnunga chuan ole dangan ron nangle tamai au chung chuan pipe lampan chuan a pheile a masia ke chu ole chuan ron se manin a hnuk tamaya thei to pa ke le lam chuan pe chor chorina chuak theita shama masia ole dang chuan anron panle tamai chuta de fa chuan Hailey chu kowin ole chu lo ti buaya a phone po chu ama zui tu ole chuan ra chiat sakta de ya a thei to pin tol chung chuan in tlan chiat chana tuma screwdriver charin ole mit le lam chu vitlum pokin chulam mit chuan Hailey chu mu thei talawani ole chuan a mu thei tak lo wangin a circle a chuan ngoi ringin a thu a ti chuan ole po chu muang changin a kalbo zui ve ta bok Dave chuan ron awina thatle thatlo ron zota ani chuan a that tho lo shila amal liam chu azuk en chuan lo thuk hle maya thisina chwalo na turin hrui chuan na tron zui ngala Dave po thele thelo thokangin aliam chu lo boi pui ve bok thli chu ron thokna zelin an basement po chu tui chim china sang to hle a Dave chuan muang changin Hailey omna lam chu pana
Hailey chuan an mani chanpui theitu tur om melin Dave chuan a kebung chu wrench le buckle mangin alo cherve boka Hailey chu muang chang chuan tukver lama phein pona chuan midanga muta a chanpui turin an au waka pon lama chuan supermarket kota mi pathumin ATM call longan lo lot me khiwa mu a Marv Stanley li te chuan chu supermarket chon lo rok me khelawni Hailey chuan a flashlight ken chu an lama chuan ati pheta a Stan chuan lo mu in anin lampan chuan ron pheya a car lam chuan tirile a Stan chu a thian te ena hnunglama hoi chu a thiam pa chu ole in lo swala ewa mutamaya rang takin Marv chu aw ngalin tuya chuan om lo turin a shila Marvin a thian pa thil soi shadwal chuan Stan po chu ole chuan aron se vele ta ngala a lo lwata bulvela ole om ho chu mulovin chung ho chuan ani po chu an se hlum vele ta ngalani Dave chuan him takan chhuat theidan tur chungai to in Hailey ne na chuan stepa an chho theilo wangin bangshula kala inchung pona pakhata lon chho tur chuan ati a mase Hailey chuan banga hu vek to thule lon har don thoina lo changa Dave chuan tuisan zong chu ante a hun nei tam to lo Hailey chuan inchung pona chu bom chunga dingin namhonan tuma mase chunglama chuan bungro an da hna wang chuan a theilo thlipui chu ron thokna zwalin tuichim chin po san bel zela Dave chuan pon lam thom sha in a thei angin thom an siam ta a wain le a thian pa hi lo ni in Hailey te pa fa nga eventura local hi an lo ni wain chuin chunga lutin Hailey chu kota a thom an lo siam na sa sau bok sugar po chuan wain chu lo bo vi a an thom siam chu sha in pon lama long khal na chu nu chwa tumin an nu ka wain chuan Hailey e basement a om chu zukmuta anni chuan ole om thule film khur tur chuan an lo shil ngala wain chuan radio chuan pit chun kawa mase pi chu ole chuan ron be ve ta ni wain po chu ole chuan ron hap thutin a thei to pin tran pui tu to ron kawa Hailey mu lai chuan anung chungin an ei ta ni Hailey te pa fa chu rang takin pipe nunga chuan an lut le a Hailey chu waina pui theilo wang chuan a trapta a anni po chu chulai huna chuan an thingei don te anin cheta ti dunin annu panin chen chan ten soya Hailey chuan in chen chana chuan ama in po a mase Dave chuan an una wanga in nei re an ni jok thua soya inu chuan lima phu sin tia soin anin kwa ta a Dave chuan himdam taka chulai mun chun chwa san tur thoina fano chu fui chun zoma Hailey chuan chulai mun him takan chwa san du chuan ole ho chu an beilet ve ngai te soya Dave chuan kalma satura shrin ani chuan ole ho chu aumna lama ashwai khoma tumthung Hailey chuan thok la kokin alilu ta a chuta Dave chuan ole ho ina an pan khomna turin thomalo siam ve bok ole pakhat local nai chu pipe chuan adel tir ta a ole chu tal chwa tumin atal na sale a Hailey chuan ama luka ole pakhat lo phe chu mu in muang changin atol nung le a Dave chuan ole tang chu so adurina vota shepa athita ni Hailey chu lo le tin step up pan theilo thole pai pa chuan chuangai tho soya mase Dave chuan chu ole lo lu na ber ni thole a him lo tho lo shila mase Hailey chu kal lui thovin oina ruang le ole tui awa mu chuak ta a chen phe chun lo keu to a chuti lai tak chuan ole pakhat chuan pipe chung tang chuan ron pan pheya tuya lutin Hailey omna lam pan chuan ron kal zela chuti lai chuan ole tui chen kha chuan lo keu tran meka Hailey chuan oina taksa silai chu muina banta a chuti lai tak chuan ole in ron muina bana chuan a se ta a Hailey chuan ole ka chunga chuan silai chu met puak zui ta pop pop mai ni Dave chuan Hailey a that lo ron zota ani chuan ole tha tho lo shila malam ban zelin pipe chunga chuan a hleu phe zela amalama chuan ole chuan ron cross thutin an bek dawa akaliam nu chuan a chuan tur pipe chu va mu in chuti lai tak chuan ole dang local le ta malam pan chuan hleu zelin a chuak theita a helicopter chungzona thlok mek chu naw chiama mase aurin ron hra phasilo basement chunga chuan tuichim china sang to hle a Dave chuan thei to pin in chung kalpona zone chu anam ve tang pa bok Hailey in kongka hunan tum chu alo hon theilawa dar thlang chu chuke na lo theita a choka chuan tlan lutin thir tianga la a chwa chu kar hon na tum ngala Dave chuan borak hip tur nei to lo wangin alo pil ve mek bok Hailey chuan pot chuakin awoma anema ar theilo na tak chuan an chum popa a tuilem chu ron hak chuakin ron har theita ni anlom tak zet Hailey chuan a ko a ponlama chuan chuan han tum ta a petrol manglong moin chuan han tuma mase ole chun lo tam hle mai chuta Dave chuan ole te hian an ri shat nein chon jong chen ti soin thom siam thelo turang ber chuan longlam pan tur chuan ati a sugari po chu han pom vele in muang changin longlam chuan pan ta a tui chu lian na sa tel telin tui chim chin po chu sang to hle a lom chho zel ani Dave chuan Hailey chu rang taka hleu turina shila
Hailey chuan tui chu hlewin ole te chuan anon zui nga la lunga chuan him takin alon kaya de fle sugari te ponon lon felve chi a chuti lai tak chuan thliron na thu chuan long chopin anin chunga anno lut le ta zoka Hailey chu kitchen counter a chuan lonin Dave chuan step in tok tur chuan ron chila tuya radio lo lang hi Hailey chuan amuta a chuti lai chuan Dave po chuan ka ena lo la ve mek bok Hailey chu longin khup chunga chuan lonin radio chu la a midang biak pon tum chuan tu manan la theilo Dave chuan ka en chuti alin sugari chom na lamakal turin akawa mase ole in ron bein Dave ban chu ron se sakta a Hailey step lampana phei chuan ole muthutin bathroom chunga aluta a bathroom kongkhar chu hongin achunga alona ole lu vele chuan kongka khar nan ta a Hailey le Dave chu in chung lama an chhota a Hailey chuan in chung kongkhar chu honga helicopter lo thlok chu muin Dave chu in chung zol pan chuan alona Hailey chu ole dang chuan ron bele ta thut mai ano panai hri chuak zoka achakna zongzong som khomin flare chuan ole chu kan tir ta ni harsa tak chungin in chunga chuan alon chhota in chunga chuan chaw takin anmu zoi dun ringa helicopter in arun mu theinan flare chuan signal a pe a anni chuan ron mu in an chuan tur bom anon khai thata a khathi zong khatun tumata na kan en ho tur chuni e ka channel lo ngai na tu te nom chuan milo subscribe pa like le comment te mino pile chok turin khan so ma che o